Kumhni chung lai mai Antarctica lama sumdawna thila a awm bawk hnuin Lewis chu China a lo kir ve le ta a. A lawmna party ropui takin a thian te chuan an lo buat saisak. Hmeichhe pakhat tuma la khuih lo chu an ko sak bawk. Chunu chuan nuam lo a ti hmel hle a. Lewis pawh chuan khawng a in. Chung ho nom chenna nih tir ngaw chuan ama chuan a mutpui ta a. Chu hmeichhia chu Chloe niin a nu chuan a u nau pa dam lo thu le poisa an mamawh thu bawk chu sawiin a lo khawl le a. A lungthlak nan le a zei nan te a sen so zawng zawngah chuan milian khat an mamawh dawn ani. Ani ang thing tlang nula University kal ve satlia mai tan chuan milian khat thawh chhuah chu van a ra ang mai ani si. A u nau pa nun na chan him nan chuan a duh mi a lo hna chu thokin a thiang hlim na chu dollar sanga chuan hral a lo ti thuta a lo ni. Mase vanei thlak takin Lewis chuan dollar sing khat a pit a hlo mai a. A lawm hle. Mase a hnathawh na bar nei tu te chuan an lo ban tatlat mai a. A thian nu chuan poisa a mamawh sia te hriat puin awmpui anga in hlaw na tur a hriat thu a hrila. A lo kawh hmuh ta hlo mai. Duh thlan tur dang nei chuang hek lo. Chloe chuan chu hna chu dil ve mai a rilruk ta a. Midang pali te nen chuan an in el chho ta ani. Eitur an siam phota. Papakhat hian a lo ei chin diat diat. A toy ber thil siam chu tui ti in ama chu a thlang ta dai mai a. Mase vanei thlak takin nubeti chuan a pi thil siam rim ang tak hria in Chloe thil siam chu a lo ei chin ve a. Tui a ti ta hle. Chloe chu an awmpui tur chuan a lo thlang ta hlo mai. Chulai hmunah chuan a in suan luh ngal a ngaih dawn awangin an university ah chuan banna a va thei lut hmasa phota. An zirtir tunu chuan a lo uipui hle. Lehkha thiam thei tak ani si a. Mase a hun tonin a zir miau si lova. Nakina ala zir zom le tur thu in a chang ta ringot mai ani. A awmna tur chu Lewis ate in a lo ni a. Nubeti chuan a fapa hnenah chuan iu pato nen bial nu po ila nei si lova ti in a lo hau le mol mola. Lewis chuan ning devin cho ei thei toyam karil jam to a lo ti dai. Anu nen chuan ti bur chungin cho chuan ei duna. Ei tur lo chhop bel tu nula mel a han hmuh cha chuan Lewis chuan a tui in lai chu a phuh thawt. Chloe po chu a lai in mak a ti hle. Kalkian vat mai chu a tuma. Nubeti la chuan lo au le tin hei hi ka fapa ni a. Ina awm khat viau ma se ishat ve shim shim a tha ang. A ti chuan Chloe chu a lo bu zawa. Ei tur chu a tui hle mai a siam tu a chhuna nei dawn hi. Lewis chuan a lo ti vel. Chloe kalson rang lutuk kero chuan a nui ti sa. Chulai hmuna hnathawh chu Chloe chuan nuam lo a ti ta riau mai. Mase poisa a mamawh bawk si. Chuta Lewis chu lo kalin min hre tawh lovem ni ti in a lo la luh chilh zui. An in nam deuh ruk ruk a. Mr. Laiona chuan a lo ko awangin thawm beng cheng an siam zui ngam tawh lo. Baka Lewis chuan poisa pek bel le a tiam awang chuan an hnar zui duh ta lova. A tuka chuan thaw ala hai pha zui. Mikhwal an nei dawn le ngala a zia lo khop mai. Lewis chuan a lo nui vur vur a. Mr. Leona po chuan a hau zui mea lo. Lawm takin ei rong chu a bol ngal sok sok a. Felix a po chu a lo thleng zui ve mai a. Chuan ei ho ta. Pi ber chuan boya nang chu iwu ang hian ni ve hau suang che. Kumsom ni pasari ani to a. Ngai zong nei na chang reng reng a shelo. A ti chuan nute kei chuan kan junior star kan he lom. Chloe ania Felix sana ti lain. Chloe chuan ei tur a lo chhop chia. Anin hmu chu an phuzuk mai. A hma in Felix hian a bial nu ni turin a lo som to a. Mase Chloe hian a lo hnar to ani. Nute u Lewis ani hi lom ka star chu hetai ngei ti in Felix a chuan a kai sun ngal dai. Lewis chuan zui ve tum ngota. Anu in omtir mai mai ro ti in a lo dang si. Felix alung oi lo khan chu hun chu rem changa la in Chloe chu sual lui atum tamaya. A hno lawang khan tlom tariawa chuan a in ngai a lo ni.
Chloe chu lo tangna sa hle ka du chuan nang ompui mai hi nute te hian min pe ngal theiang che ti in alo sam lo na sa ompui dangte tongkama tangin guest room a Chloe le Felix ate anom dun thu chu Louis chuan a hria a avalut Felix chu a tham leng dor mai Chloe hi ka bial nu rei tak ka mu to lo ani Felix ana ti chuan I bial nu ka ni bok lo min swal lui itumani kha Chloe chuan a lo tivat in ompui nu hi min pe mai ro u han fiam kwal vel ka chak riau mai Felix an ati zo chia Louis a chuan a lo tlo pop kan ompui po ni se kholgal ani lo hi o ho ngal ro ti in a hau zui poisai nei chau kha school kal somla he na hi ban san ro Louis an ati chuan he na hi ka tho nge yanga ani ti zong in a lo chang chutiang taka poisa imamo chuan he na hi ban san la a personal ne ni angin ka chorang che ma se school ikal som le anga yang chuan ka in luai lo in suan lu angai bokang ti in Louis chuan a thlem ta a nilenga na thoka a chua bo tho awangin zing le za na e rong bol sak turin adua school po akal pa theidon ani chu somna chu pomin Louis ina chuan ein suan lu ta a an thian nu Lucy nen po khan anin pule thei to e halaka chuan Louis a chu tha in sum amamo na chante chu zot fo thin ma se Chloe chuan an chung kudin mun le har sat na te chu shilshat keritul atilem lo kum khatlek abula omanga chumi hnuwa chuan engma imbiak zuina omlovin akal san le mai don ani nikhat chu Dr. Stefanian anin pullola ani hian Chloe te khwa a free clinic an nei tumin apashanin awak na satem awang khan alo chan hial to chu ni in kumnga lai chu alo liam ve der to ani eitur ka chi tang che ti in dora choldun an tuma ma se Louis a chuan alo muhlo mai Stefanian chuan high school an kal ho china in shesa an ni awangin an pathum chuan dora chuan an chol ho ta diala Stefan anin ton dana so chuan Chloe chuan Louis chu alo sika bara alo thoka zumin ti buak khum awangin an ban tamai si a hna tur ka zon sakta ni ti in dotin Louis chuan a chang Stefai ro chuan private hospital kan hong thara Chloe chu inta nangin idu phot chuan kabulai lo thok theiang alo ti zawa abuai sia aman doni munile Louis an alo ti ve wata alo merwak le ngal Chloe ro chuan a chang lo Sefa chuan eitur te chu lo swa sak vela ma se Louis chuan alo sik zela kai kwang te chu lo swa sak vele Sefan thla tumpo chuan angai lo kan ho ko ngai nang thowa kaphur ho mayang ti in anor ho dai ina chuan Louis chuan enga nge nadang izon poisa emamo ka pi phalo che emni nge ama khai du zok ti in a zo zui min pui tu nia ka du wang po ni lo Chloe chuan alo ti thuaya ani te chuan midang tu ma emamo lo poisa emamo a ka pi thei che chuan nangin mimut pui thinang Louis an ati ta ka chuan Chloe chuan alo beng chor chutianga Louis an me chituk tak lo sum du wanga adu du a amut pui thei anga angai chu na atitlat ani na tak chu ni thoma se chu adu da na ni bik lo idu le midang zong ro ti in Chloe ril runa chuan chap chungina chwa san Louis la chuan ti ngai na she si lo in la pa ve lak lo to bok si lo ho to mia su ti in a au zui ta ringot atu ka chuan Chloe chuan Dr. Sefa mu in hospital a chuan a thok zui ngala ani chuan bara alo shrai ve ngal chat mai chuta chuan Louis te po khan lo om ve a Chloe chu anu in lo kholin inawin angai to lutuk chea lo holok ro ti in alo shil Louis chuan lo bia in kumkhat kabula omla chuan idu le kalbo le don nia ti in alo thlem Sefa alo chuak ve thuaya Chloe chuan Louis a kuta chuan se sakin atlan san Louis ro chuan a secretary chu bia in Chloe chan chin zong te chu thui chiang tur chuan a shil ta a
Rami an a u lo ho a hmu chuan a lo hlim hle a amah pawh chu a lo zia awm tawh khawp mai comics book a lo hawn erawh chu lawm viau mahse a lo in thla hrum deuh a chhan chu amah avangah pawisa tam tak a thawh chhuah a ngaih thin vang ani chuta karah a pa chu Chloe lakah chuan a la sual em em zui zungawl ve niin nang khan pawisa tam tak thawk chhuak turin thiam thil engmai la nei lo i inhrialh thin ani kha sum ka mamawh ania i la neihim a lo ti ngal char mai a nau chuan chan duh ve viau mahse naupang mai a la ni si a pawisa ka nei tawh lo Chloe in a ti pawh in a awih si lo vuak a tum a fapa dam lo pawh chu nam sawnin ni kaw hre lo chuan a awm leh phah rang taka a lung chu thlak ngal a ngaih tawh thu doctor chuan a lo hrilh leh ngal a a nulah chuan i thiam lo vek ani hi pawisa kan mamawh lak lo lutuk engtin nge ka ti dawn tiin a lo vin hrepa sign tawp ro ka nu pawisa chu ka ngaih tuam mai ang tiin Chloe chuan a chhang leh ta tawp mai ani Lewis mutur chuan an company lam chu a pan leh tangawta secretary khan a nau lunglam thalo en kul ngai ani awanga sum amamawh tam hle thu chu a lo hrilh ve mek Pashawn zungawl vei pawisa khelh ching a la nei zui phei chu a khawng a i ru hle Chloe pawh lo lutin kumkhat chhung chu i bulah chuan ka lo awm mai a nge a tih chuan Lewis a chu lo ni vur engzat ngei duh mi lian khat chu chauh chu maw Lewis chuan amah ka ti lutuk a nau inzaina sian so dai chia a dil tlat mi duh lo tak ni in a hria ina lo in suan lut liang che ole mahse ka hna erawh lo in rawlh buai lo la pawisa pawh min pek ngal a ngai dawn ania ka pe tawh che i nau zaina tur chu doctor tha ber ten an zai anga a tha thuai ang rin aiin Lewis chu fel a ti ta hle a chan chin a lo chui chiang te chu mak a ti viau bawk Rami pawh tha takin an zai zo ta a Chloe chuan vatlo in secretary khan a kal pui bawk a nuli ni chuan a bial pa emaw ti in ka fanu hi chu a luh lul ve lutuk a i thu awi lo chuan min hrilh zel dawn nia a lo ti thawt secretary chuan kapi i fanu hi zan a tliam tal lan tir vela a lo tih phah hial nutin chia leh sual tak chu a lo ni ngei mai Chloe pawh hian a ngaina thei thlawt lo ni dang ang lo takin Lewis a chuan Chloe chu a duat ta hle a period thu a sawi awangin eitur te a lo chhawp thlap baka na te pawh chuan a va thla bawk safe a bulai rawh an in lei chin na chu an sawi duh bik lova in lei chin na tih taka chuan tlak engmah a awm lem lo bawk safe a la chuan Chloe chu a lo be sei ru ve deuh thova Lewis a ti ang lakah chuan fim khur hle tur a hrilin zanria ei puiah chuan a sawm leh damdawi ina ka naudam lo kan ka ngaia tiin Chloe chuan a lo hnar a ka lo kal pui ang che tiin safe a chuan a zui ve ta zawk ani message in Chloe chuan an kalna chu Lewis a hrilh thlap nge Rami pawh chu lo har tawh a ina a u a ko huawang leh a pa chet dan awang khan a lo in thiam lo ve hle a nu phei chuan mel tha lo ti in a lo be tha hle enga tingi bial pai lo hruai dawn ti te chu min hrilh lo a lo ti ngawt peka nu kan boss ani hi ka bial pa ni lo ani maw ava zia lo ve ti pal lutuk a poi lo ka pi hei chiang sing khat hian Rami dam lo hi ka lo kan ve nge oi o avalom om dawn ve rang deuhin Chloe chuan bank card chu anu kut atang chuan a lo la vata a ngai lo boss a tam em mai ti in a pelet anu chuan a lo ui hle a maw lutuk ti supin a fanu lakah chuan a lunga awi vak lo ti a hria a Chloe hriat lo chuan safe a chuan bank card chu a rukin nuli ni chu a pele ta thova a lo hlim kher mai i va lo haw tlai em ve tiin Lewis a chuan Chloe chu a lo zawt ngal chat ka lo hrilh che kha damdawi ina ka nau ka kana lawm ti in a chhang mase message chu a type ringawta a lo send me a lo nangma in maw ai doctor safe anin daw sawi hi ka ngaina me a lovania eng pawh ni se chaw ei ang ka lo nghak che lawm
an eitur te chu dawr atanga a cha angin Lewis chuan a sawi na in a lo hman a chan pawh mahni chowa a ei pe lo wang niin a sawi tlat bawk a. Chloe chuan a chhuan lam mai mai tih chu a lo hriat thiampui vek thung. A thian nu Lucy khan a birthday lawmna Dr. Stephanie na lo tel ve turin Chloe chu a lo sawm a. Rem ti mahse Louisa chu a hrilh ve tho. Ani chuan a hmun le a hun te a lo zawt ringot. Birthday party a kalte chuan Sefa chu chhelo an ti hlum hle a. Bial nu in him tiin an lo zawt. Tuna chuan nei ri lo mahse duruk chu ka neya ka bem mek ti zongin a lo changa. Chloe chu en deuh ngei bawk. Chuti laiin Louisa a lo lut thuta. Chloe bula chuan a lo thungal chak mai. Mr. Lewis ameuh chulai hmuna a lo kal ve chuan makti a hlaw hle a. Sefa po in a lo ngai thei vak lo nge. Engtin nge i buai om sia bla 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 a lo ti. Tu emo ka lo en dik. Chloe, eng ti nge hetiang day in. Dot min shilem ni. Period ang khan a lo in soy ve lak lo to si. Thei tui vot a lo in le bok si. Dot a soy ti chu anin man chuak ta. Lewis chuan shwai ho tum. Sefa na lo dang. Tu zok ngay thandon. Lewis na lo tiram mak. Chloe chuan. Enge mo soy fel tur kan niya. Min ngay tua su Dr. Sef di in. Lewis a zok chu a zui ta a. Sefa mu tur ngay chuan Lewis chuan an fop lui deuh saka. Chu chuan Chloe chu tithin rimin. Ilaka hian za om na pakhat ma ka nei lo. Ransa dudu a chin le thei ang mai ka ni in ka siya. Ati chuan. Enge pui sa ka pe thau che lum ti in a changa. Chu po Sefa na en ring awang khan in lak pa adu wang ani. Chloe chu a chap tamai si a. Apom ho top. Sefa po in Chloe chu beidon san atum bik chuang lo. Chumi nu chuan Chloe chuan Dr. Sefa ne na chuan hospitala na thok tura a lo kal thei to lo tur thu message in a shila. Ani po in shethiam viau ni in alang. Atu ka chuan ramia kan turin Lewis chuan a kalpuya. Ani po chu lo chato hle a. Ni nuwa chuan a chua thei to an be sei. Chutia Chloe chua bo hlan chuan rami chuan Lewis a hne na chuan. Kapa hi miswal takani ka ukut thak a ching china. Min chan angai buk si ka khongai chin e mai. Man tir dai mai ro ti in a lo ngien. Lungai su boya ka lo ching fel don niya ti in a lo chang. Chloe lo lut chu a lo kwa ringota a lei na tle chu lo ni in. Rami la chu lo hil der chau vel. Lewis chuan thil thleng chu engwanga siap tlet nge ni a so chuan. Kan chung ka chung chang a wanga ti buai che hi ka du lo ani ti in Chloe chuan a chang. I buai na chu ka buai na ani ve tur ani. I pason chu shem tir turin inaw khan min nge na sin. Thil dik lo she thiam rual ani ve toa. Engtin emo taka chet kan lak angai don ani. Ole, inti dan dan ani mai. Secretary meu po vide tan chol adil ve tlat. Anu pui ne na in date veng chua chak ani. Louis chuan Chloe she chuak zokin. Natu ka leng chuak vela vide tenisia avati. Mase na adil thar khan interview nei turin dar saria an lo ko thut mai si a. Chumi ma chu a man tur thu soi ma se. Lewis chuan na chu thok lo mai tur chuan a lo nge na. Akor hak tur te chu Lewis chuan a lo lei sak dia ma. A in me reuh khup mai. Lewis pon chelo a lo ti hle. Art gallery ni om taka te chuan a kalpuya. Painting nal tak tak te chu an lo tar tuar mai. Chloe chuan mu nom a ti hle. Lewis chuan chitlu tak mai a pi nge a. In la zei ve thei ngang. Sinyara lama. Bial nu ni ngai hik lo. Chulai mun chu art gallery a lo ni hau lo maya. Lewis a painting lu tak tak a lei khom a da khom na a lo ni zok. Chloe chuan an khovel chu in ang lo a ti hle a. Kum khat nuwa engma lo mai ani le du na wangin. Na chu a tho nge chuli na siya. Atlai lo nan thil te chu ei sok soka. Lewis chuan kar khat vel cham tura sum don na thila zin chua tum thu te a shil nge. Chuti lai chuan Sefa a lo lang hlul. Mr. Lewis a chu Miss Shoi nen vide in mang du nang chuti lai a. Aru ka Chloe ilo de mai le.
alo ti chat khatiang mi hroi nen kan chungchang mi ina an sui ang kha engma omlove thupar poleng mai mai ani kha tiin Chloe chu kaiin an kalsan tadaya sefa chuan an hnunglam thalak te chu mi soi chu thona ilo hovat lo chuan midangin an lualan thuayang che ti in a text sui interview tur chuan Chloe chu vakala chulai hmuna lo Jasper chuan Chloe mel a hmu chuan a meng phok hle apa in I unaw nu ni hi lo zong chuak la ina hruai ho ang che tia thalak a pe kami nen khan in anna nei revin sia a chu na chuan olsam takin alo la ngal a chui chian tir chui bok Lewis apo in azinna tangin Chloe chu lo be fowa kar khatarei ati ber chum ani hialang a ho ni chuan anu in pui lampanga homa sa a ente so chung ko fanu crystali kha siam inau panlaya in hualvel kha alo ho do na sin ti in alo shil sur shito mi alo Lewis an alo ti sandai mu che duania naktuk Mr. Shokum somriat lumna party ya kal nge yang che isiam anu ina ti chuan Chloe a text tui lutu ka wangin engma anu soi cho shelova o alo ti liam puat ho mai atuma heta riakla engi hon runga chui ngai tua thil hlu tak I thuk ru em ni tiin anu in alo fiam zawa a chang to lo sefala khan Chloe chu lo zar boi ve chenin naktu khian mun pui mo dewa kal ka nga ya min kal pui the ngem le I thom no tur vel chu kalo ngai tua ve kang kal pui tur ka nei ve si lova ti in alo ngien ama ama lo pui to tu kha ani si a nar she in Chloe chuan alo rem ti ve mai thom sha in ruk ru emoti lo chung vaka tuma Lewis alo ni si I sugar daddy hi min thai tu mem ni ti in alo phok le ilo thleng ma lu tu ka miswale mo ka ti che lom chuti lai nuli ni chuan mang ang dewin Chloe chalo khola ipa hi police in an lo man dai mai enge chan po ka shelo chan chwa dan tur lo ngai tua te alo ti a phu tok cha ni chu tuna chuan rami nen thlamang takin inom thei toang ti in alo chang mia anu ero chu alom lo hle ti a hriat a pasal malak na ani ti hria in Chloe chu alo lom hle thung Mr. Shaw pian chamlom na chuan Lewis po chu avakal ve ta nge ya an lo be thakop mai Crystali po chu lo lang thuain in nei toila kanin me don lutuk alo tingal ham kanar che wang khan rampo na yom bo da yemutia ivalo ho konfi ve Lewisan alo ti du le ka inu in I me se khoi hi asiata in mol pho I du lo chuan in hwal na hi min nei pui mai ro hengti kong mai in inu hian inom pui hi adu don lo Lewis po chuan ngun takin thil angai to a ani chuan kum khatatan in hwal chu karem ti mai don nia hati tarimota chuti lai in Chloe le Sefate po chulai hmuna tho chuan an local ve ta Crystali chuan Chloe ice cream ei lai chu vain nor fu lui velin ti lui ang chuan a cha nu nen chuan an mo pu le ta dai mai ngai dam dil ma se I choya nga yang an lo ti tlat to aman la chu an soi to ro pui si sefa kha lo enroll vatin kalo pek sakang alo ti zana angai lo mai sefa lo kalpui ini awangin kan ngai dam mayang che Crystali chuan alo ti vele zai bok sefa in lak mak that tumna lo ni rengin Lewis la chuan alo musi lova Crystali chu a in thak pui zui anin nei chep tu ang ti in sefa na soi bok si ma se Lewis po a ho ma hle a Chloe po chalo ho diam to Miss soi nen inin nei chep to sia ibula umreng po hi ka du to lo alo tingal tan ta na chu I thi kem ni a theilo kum khat kan ti to kha ka ti dang lam don chuang lo Lewis an alo ti tlat Chloe chu kumsom ni pahnih mi miswal hnen atanga an lei chhawn anu le paten an ti du da em ani thu chu Jasper a chuan a hre ta a Chloe chu DNA ni sak atum le sunglama harsalem lo sefa po chuan Chloe chu lo thlemin Lewis ala ka chang hian in therfi hlim la mrian khat chu ka pe ang che
I du le rem chan hun min rul dawn nia tiin alo pe lui. Chloe pawh chuan mi pasal tur lo buaipui ren pawh chu duh tawh bik lovin Lewis chu a ko hawta a. Chahlui te an kel dun te chhuah san a duh thu chu a hrilh ta. Lewis chu a thin a rim kher mai. Min ngen te a min kalsan le dawn a maw a tha e ka ti lui lovang che. Chhuak ro tiin a au tuar a. Chloe pawh chu a chhuak ngal. Lucy buk chu a pan le in ni reilo te chu a hron le dawn a nih hmel. Ani pawh chuan Chloe chu lo hnemin Lewis chu a lo ngei pui ve em ringot. A duh chen ve a lo phal sak. Chutia an in jing fel tawh tia hria chuan sefa chu a lawm hle a. Chloe chu Sandria a ei chhuah pui a. A duh thu a hrilh zui ta hmiah mai. Tunah chuan Lewis nen in inkar engmah awm tawh lo tia chiang tawh bawk a. Khawngei in ka bial nu ini dua ngem tiin triman to tak nen chuan a sawm zui. Mahse Chloe chuan min pui na wang kha chuan ka lawm lutuk a. Mahse ka chang thei lovang che ka hawphawt mai ang tiin a hnar ta thova. Ka lo thlang che in deit lo ma ila thian chu kan la ni thei tho a lawm tiin sefa chuan a sawm zui a. Ngai thatak chuan an in zui chuak. Mahse sefa chuan damdawi hnim ruih tirin a ina chuan a hruai haw ta daih mai. Chloe chu a mang ang hle a. Mi a lo ring hma lutuk te chu a in chir hle bawk. Sefa la chuan a pan na lai tak a nau rami hmang chuan a vau bet zui a. Chloe tan chuan lulul chhuah zel ngam na chi pawh ani tawh lo. Sefa chuan khawih lui a tum lo hlo zawk a. Ka tih tur ka zawh fel ve le ram pawh na ka hruai ang chenga thatakin ka in kolang che. Chuan min la hmangai ve mai ang a la ti ve chang bawk. A ina chuan a khung zui ta hmaka. Lucy pawh Chloe a lo haw tak mi a lo awang chuan a mang ang hle. A hna thaw na number te chu zawng hmu in Chloe chan chen chu a va zawta. Jasper a khan a lo chang hlo. A lo haw tawh kha tiin a changa. A lo la thleng si lova ni zan khua in ka bitlang thei bawk si lo tiin khawl chu Lucy chuan a dah ngala. Lewis a hne na chuan a kal takin tiin a va zawng le. Chuta pawh chuan a lo awm si lo. Lewis chuan eng thil nge thleng ti chu a chui zui ta a. Chloe chuan engmah a ei du lova a taksa in a tuar phan hlau si a. Sefa chuan lo khawlin thil ei tur chuan a lo vau. Rua man na fel tak lo nein thil chu a ei lui shama a dang lambel le in sia hlo nu lo lu rual chuan a chhuak ru thei ta hlova. Mahse sefa lo haw nen an in nang ching le ta si. Tunah chuan itlam bo lo nan ma kalak nge ya ngai dawn ani hi tiin mutpui a tum zui ta mai a. Chloe chuan ka va in bual fai phawt ange tiin bathroom lam chu a pan ringot. Eng tin nge ka ti ta khang doctor ni si tiin a in ngai to a. Sefa la chuan I lo chua lo chuan ka lo lut dawn ania a lo ti ve chin to bawk nen. Vanei thlak takin sefa chuan phone call a dunga. Mi tu emo in kan hospital hi dan phal lawa taksa peng hmanga sum dung thin anga min pu ani an hmu duh che ania tiin a lo ko hlo mai. Chloe pawh chuan thatakin a thlah ve thlapa mahse chhuah ruk dan tur chu a ngai tuar ve reng tho bawk. Lewis te pawh in Chloe chu khodanga sefan a khung bo daih ti chu an chui chuak ve che a. Hospital ah chuan sefa chu a va kal nge ya. Thil hriat sual pal a awm an ti a. Thil dik lo awm lo tiin an haw le che ani an lo ti. Lewis ten an tom bawk an pan mek ti chu a hre ve le a. Mahse a lo inbuat sailawk ve diam tawh. Chloe chhuah ruk tum chu man le in. Engwanga Lewis a chu thlang zawk nge ani a zawt. A chan chu ani chuan tik thing deuh hmangin min bum ve lova. Fer takin thil a ti thina min nor lui ngai lo tiin Chloe chuan a changa. Chu chuan sefa chu a ti thin rim sot mai. A kuta in pek top ai chuan thi le thi dam le dam tiin Chloe chu in chung step atang chuan a chuang thlata hmiah mai a. Vanei thlak takin a thi lo hlo e. Chulai hmuna chuan Lewis a pawh dam lovin a lo awm ve mek a. Chloe a chan na lama hliam te nau a lo nei ve ni. Engei du na te ni him tiin
Chloe chuan a va zawta. Ka awm hian a deuh mahse min chuk la a dam vat mai ang. Louise chuan a lo ti vei supa. Wang ring su aw ninom mi hlau thawnh nak a lai in tiin Chloe chu lo in sawh taw. Safe a pawh chu police kawtah an pe tuah lo ni a. Inunna ka chan hi mawangin ka ina lo let le ro. I tel lo chuan ka awm thei lo. Ka du chia ni Chloe ka bial nu ni ro. Louise chuan a lo ti tamai. Mahse mi shroi kha inin hual to sia. Ka ti swal ani kha naktu ka ka ti top nga lang. Tunma ang khan ken kol to lawang che. Ole ka pome tiin Chloe chuan a lo chuk siau. Tuna chuan in khata puisa le thil dang wang ni lovin anin du tun na awang zokin an cheng dun le theita. Na thok tura Louise san avatha chu Jasper a khan lo hmu in. Louise chu a chui chian tir ve nga la. Anin hual na jomkai lo zet kha chingfel turin Louise chuan Crystali chu office a chuan a ko bok. Chloe khan USB drive peturin Louise chu a lo pan ve meka. Anin belai chu a lo shefu ta. Karil ru ka thak nak tuk tuk lea in hual na kha officialin nei toila Crystalin ati chuan. Poilu tuk kei po in karil ru ka lo thak ve thova kanin hual na kha ti top ka du. Nang ni na omdun hi ka du lo ka ti to kha. Ani chuan inu chua thian rim viawang. Chuta chong lo boy ve su. Ani te chuan ti to pila ni mai lom. Engma ti she ka nei lo ti chu shiat kha. Iku chung chang mor po a ilo kwe ni vei chuan I chak lo viawang. Eng tin nge min ti chuan ang. In sum do na kalpui dan fel lo taki ka shiat lo ring su. Evidence ka nei te hian ati chen he ko pang che. Ani chuan itla chave ngal thawang. Apoi hlei niem kan tla cherwa langa ni mai alom. Lung oi lo deuh chuan Crystali chua chua ka. Apu chu bia in Louise san in nei adu le lo thu thu te chua shila. Tlak chiat ti rok tura malavat tur chuan angen. Chuta an chong lo shevek tu Chloe chuan. Mi sho Louise si eng tin ma ti chelo la ka kalsan don nia ti in a lo ngen ta topa. A cha e ni hi huni ni yang ti zong in a lo chang. Ama wanga Louise te chung kwa in an tor ai chuan ti in kalsan mai chua thlang ta zoka. Louise chuan Chloe in a chua san ti a sha chuan. Crystali ni na anin biak na chu a in le ta a. Ama wanga ni ti a sha chuan poye ti le. Crystal chu vakolin in hual chu karim ti e ti in a vashil ngal. Ani po chu a lo phur khop mai. Chuti rualin Chloe chu miswal ruayin aman tir shama. Jasper chuan Chloe chu a unaw nu tak tak ani ti. DNA test result a chang khan a lo shave chia. Chloe chu a boda iti a shazui bok nen. An pek zon ngal ta lui lui maya. Louise san Crystali chu lo vau ve in. Chloe kha hi chua lo chuan. Kan chung ko ni hian kan tla cheng nga lang ti in a shil. Rang dewin Chloe chu an chua tir ta a. Mahse Jasper ate khan an lo vazong mumhan shim shim tho. Ani hi rampo na po company lian tak nei. Michal lang tak chung kwa an lo ni a. Louise apo in a chan chin chu angay vin ve rin bok. Apartment nuam dewa Lucy nian chuan Chloe chu a om tira. Ama luat tir ani thu ero shil lo turin. Lucy chu a shil thung. Ani chuan Louise chu fil alo ti le. Chloe chetlavil chu Louise chuan a in tharing zela. Alungay le ti chu a mu mai big lo. Mahse a po du lo thung. Lucy po in a chan nu riruna chu a thiamang tok chuan a lo nem ve chin. Zan khat chu Louise chuan a rua asura wangin. Chloe chu anin lua thleng chuan a thla ho a. Angay chin zia te shilin. Louise chuan a kwa. Engkim ka chin fel huna ka lo let le ang. Min lo ngak ring la ka nei nge yang che. Ti in a tiang bok. Chloe po chu a lo in sum zo to big lo. A lo fop to pa. Sho chung kwa te ne na inin mil ma ka du lo wang mai mai ania. Ma se tu na chuan ibula ka reng to ang. Ka puizel to ang che. Ti in a lo shil. Nika chu Jasper chuan Chloe chu a pa bula chuan a shwaya. Una wan ni ti le. Apa dik ta ka ni thu te chu a shila. Jasper a chu apa fabi ka lo ni.
anu hming dik tak chu Helena niin rai che in a thi ngal dei alo ni a nau sen ani lai chuan Misualin Chloe chu rubovin tuna anu le pa te hne na hian an shalta ni rei tak an zon nuwa an pu chau alo ni a DNA test result te po an hmuh tau veka chuan Chloe po chuan rin hlel tur awmin a hrelowa apa ngai dam dil na po chu lo pom sakin an hne na let le po chu a rem ti a mahse Shaw chung kwa le Lewis chung ko boy na te chu chinfel pui phot tur chuan a ngen thung Lewis a le Jasper a te po chu an in hu ve ta a punaw an lo ni ren ti le wain chung ko fanu a lo ni ren ti te chu Chloe chuan a hrilh fai ta veka Lewis po chu a thawng hle Chloe om lo hlan chuan Jasper chuan Lewis chu tek hrepin a u naw nu laka a lo in lak sugar daddy vel thina wang khan a thina rim ani Lewis po chuan lo hre thiamin hun kal to a thil ti dik tok lo te chu ngaidam tur chuan a lo nge na Jasper po chuan thatakin a naw chu enkol to turin a lo hrilh ta zawka Lewis chuan press conference kovin Crystalline na anin hual na chu a ti top zui ta a Mr. Shaw po in Crystal chu beng hrepin an company chuan tlak chhiat lam an pan mek thu le Lewis chung kwa ti le wain chung kwa te chu an tho ho ta ka wangin an ni chuan engma ti thei an nei lo thu te soya a thina rim em awang chuan ni kho hrelovin a awm zui Police lo lang thutin illegal underground operation and intentional homicide chungchanga chui chian tura man in ni e ti in an lo hruai chhuak ngal zan khat chu Lewis chuan a chung te le a thian te chu a ruka lo sawmin Chloe chu nupuya tan chuan a sawm ta a ole khati zong kha tun tum drama chu lo ni le ta a drama thara kani pole cheu don nya o